ô le ngai thatu te chi bai le ve kule kanom sam lo wangin thon thu thar karon da the mai lawa tu na bu hian ka taksa chak lo wangin ka o hi a chak tok lo ma chu wangin ngai thlak alo shi om dewani po in min lo she thiam turin ka ngen ma cha chewa chuan ka channel tun hun thleng alo ngai thatu te katan hian in hlu ma in zawai chunga lom thu ka soi tak meu wani man lai hian lalram pakata chuan lal papa mi panau pangte takte mai dere ka hi a oma no pangte ani lai chuan van duai thlak tak mai in anu le pa chuan an boral san ta hlau maya chu wangin dere ka chu mi panau pang mai la ni ma sela lal thu thleng ro chun tu ani miawa wangin lal thu thlenga thu in kum no pangte ni chung chuan an lal rama ro rel tu ber alo ni ta ni mi panau pang mai la ni ma sela dere ka chu a fingin ro rel a thiam maya kum som pariat alo ni nuwa phe chuan an lal ram in rel bol na thil zong te chu ama chau po in akuta en kolin ati fel fa vek zelani zan kha chu lal dere ka apin dana tui taka muthila chuan apin dan chunga chuan nula pakhat a mai tuam vek hi aron luta chu nula chuan lal dere ka chu ronti hlum atum ni in alanga alampan chuan thom dim tak mai hian akal ta dan maya a siam sheken mang chuan dere ka chu zu khoi a han tum vele chuan van nei thlak tak mai in dere ka mutui lai chu aron har chuak ta hlol maya ama chu englai mai puwa in ring rana om reng thin alo ni awangin chu nula laka chuan ama chu ain hum him theita a chu ba ka chu nula chu abana a hliam bokani chu tiang chu thilom dana ni chung po in chu nula chu lal dere kala ka tang chuan atlan chuak theita thowa dere ka pindan tuk vera tang chuan tlan chuakin abibo ta dai mayani chumi tu zinga chuan lal dere ka chu lal in huan vela ate kwal vela yin lal in huan chunga lui luanga chuan nula pakhat hi tuin aron len thlamek lai hi awa muta a chu nula chuan liama tuar nia alana wangin chu nula chu tuya tanga lak chhuwa tumin luya chuan awatlan lut thuaya nula chuan engma alo she tolawa dere ka chuan nula chu pomin lal ina ashwai ta ni hun engemaw chen nuwa chuan chu nula chu alo har chuak ta a ma si alo har chuak nuwa po chuan ama chu tu nge ni ain she chuak thei ta reng lawa chu wangin ama chu lo har chuak to ma sela pantur lampo a she chuang lawani chu shia in lal dere ka chuan a that chhuwa le vek ma lo chuan lalina chuan adu chen a chen thei tur thu nula chu a shila nula po chuan lal dere ka hne na chuan a chunga thatna le angil nei na te wang chuan lom thu alo shil ve boka chu nula chu anuna alo lana tang chuan lal dere ka chu nidang zong a yin alo hlimin a phur sot ma ni tin chu nula chu tlo in thilpek dang dai le special tak mai te apezia thina ni ti chuan zoi yin lal dere ka le chu nula chu anlo in ngai na in anlo in mangai chho ve chan ta a an pani chuan ni tin in komin hun hlim om tak te an mang dun thina ni zan khat chu thabia zan hi ani a nidang ang bokin lal dere ka chu nula chu pom turin apin dan lampan chuan hlim tak mai hian akala pindan kungka chu a han kikle kara nula chuan hlim takanui chang chung hian rang takin alo hon sak thuaya dere ka chuan nula hne na chuan zanin chu thla eng a moi hle mai pona kal chuakin kan ba thlir dun do na mi niang chu irem ti in a han zota nula chuan ole a thalu tu kalum pon lama kal chhuat te chu keipo hian ka chak lu tu ka chin alo ti ve a ti chuan an pani chuan lalina tang chuan chuakin pon lama chuan an kal dun ta ni pona an kal chua thla eng in chu nula chu aron chun fu vele chuan makdeu mai hian nula bana ta tu te chu chiang mai hian aron lang takal maya
aban vela chuan thlalem tam tak mai hi alo oma chu ata tu chu a han mu vele chuan chu nula chuan ama chu in she chuakin thilom dan te chu a she chuak ta vek mai ni in alanga ama alal dere ka pintana lu ruwa lal dere ka chu tha atum dan te hliama tur nuwa chuan mi ten an ria chua a hlawa wanga ama chu ain che dang lam tak dan te chu ami thla chuan arun lang ta war mai ani ti chuan nula chuan lal dere ka hne na chuan tuna chuan tunge ka ni ka she chuak to ni kaming chu bian ka ini in thla eng rama changa lokal ka ni helai hmuna hian nangma hi ti hlum tura lokal ka ni sin ti a soin angun nam pani chu a han phor chuaka lal dere ka chu ti hlum tumin a beile ta ni lal dere ka chuan thilom dan chu makati in a shil hai hle a bian kai chuan ti hlum tumin nasa takin be ma sela alo beile ve du mi alawa chu wangin bian kai chuan rondin chilin a thun waya chuan a da ta thuaya dere ka chunga a che dana wang chuan bian kai chuan shiomati in thiam lo na anei ve thowa chu wang chuan tina mai lovin a han tim ve dewa chu ti lai chuan mi pakhat za tak mai in che hi an bula chuan ron kala bian kai ne na chuan bian ka engei la nga reng iti tur chu ti wat ta che ti in bian kai ne na chuan ron soya bian kai chuan chu pa chu en pai in pute farkas helai hmuna hian enge run ti tuma ti in alo zota farkas chuan i dan vele i che dan vel te hi kalau en thli thlai reng che lum tuna khan inule pa te ta na phuba la in khalal kha ti hlum ngal wat ro ti in arun shil le ta a chu vele chuan lal dire ka chuan ke hi min ti hlum ani chuan thla eng nam ho te po hi ti boralin inom ve tho do na chin alo ti a biang kai chuan engei soi zia chu ti in alo zot wata lal dire ka chuan biang kai hne na chuan nangni thla eng nam te ron be an tum na cheu hi ke hian kalo do dal chang thina chin chu wang chuan tu na hian ke hi min ti hlum ani chuan nangma ni ron be tuma lo pel tu cheu te lo dang tu tur tu ma anom to don lawa chin ti in asoi le ta ni farka sa chuan chu apoi mo viau na chan tur om ka she ve la ve nangni mishing ho hian kan ron be tak tak cheu ni chuan min lo do le thein i reng e moni le alo ti ve a lal dere ka chuan ani chuan nang po in ni eng dar thlang thil ti theina chu in do le thebi kin i em ni alo ti ve le a biang kai chuan thutluk na chiam dan tur a she thiam lo hle maya apute farga sa thu soile lal dere ka soi po chu dikin a she ve boxi a chutia angai na shelo taka omlai chuan apute farga sa chuan tuna khan iti tur chu tinghal wat jok ro athu soi kha ngai thlak angai mi alawania ama khai ti boral nuwa chuan anidar thlang thil ti thena kha kan lak sak bokanga chuti huna chuan ke ni hian midang tu ma kan hlau atul to don lawani alo ti vele a bian kai chungun takin a hanin ngai to wanga ti chuan a siam sheken chu le ya chuan a pai thla a apute farga sa ne na chuan lal dire ka tu soi hi adik zokin ka shetla tani kanu le pa ti kha anti hlum ni lovin in be na athi an ni zoka chu wangin ke ni hian phuba kan la zel ani chuan engtika ma kan inkara hian injem na aum don mi alo ti na ni a chu wang chuan he kan inkara buai na hi chin fel kan tum jok turani ang ti in asoita a chu apute farga changai dan alo ni ve hau lo maya biang kai ni na chuan biang ka nang hi imol zauta imni nang po hi inule pa ti ang thau ini ve hi mole ke hian idwang chuan ka ti ve don mi alawania anni mishing ba nung lu tuk te ne na in tuklang ni le injem ni chu ke chuan ka du ve mi alavani chu wangin helal hi ka kuta tang hian achuak don reng lawania ti asoin ama chu midang dai angin ain siam dang lama amejik thil ti theina mang chuan lal dere ka chu be atum ta ni biang kai chuan puti farkas ithil ti dan hi adik lavani he hi magic man khaplat kha ni sin
hetiang hi chuan tilo sham turing ka ngen che ni alo ti lom loma chutianga farka se intidang lama a han mu vele chuan dere ka po chuan hei hi omzia chu nang hi kumtam takal ta a kanlal ina rong kala kanu le pa te ron be tu ram sa hlom le chi bai om tak mai kha ini ti na ni mo nang hi kanu le pa te ti hlum tu kha ini ti na ni hun re tak chung chu kharam sakol le chi bai om tak mai kha zon mu kalau tum ve do china ma se nang mai hi ilo ni ringang ti rin ngai na kalau shemia lavani ati a biang kai po chuan khati hun lai khan pute farga sa chau hi kalai chen ne chun om chun ni in athumin shila piang te kha kalau o ifeka ma se ani hian athil tumber chu chi pahni te inkara injem lo na thlen chau hi alo ni zo kani hi ti in alo soi ve a farga sa chuan kathil ti zong zong te hi kan nam thlaeng nam te ta na thatura ta na kati ve kani chin tia soi pa in lal dire ka chu ti hlum tumin abele ta thut maya biang kai chuan a siam she pani chu phor chuakin apute farga sa chu alo belet ve wata alaka tang chuan lal dire ka chu hum him nge chu atum hle ani chu chuan farga sa thinjim na chu ati chau sang zual ta em a biang kai ne na chuan biang ka nang te reu hi iwan chim om tak em inu le pa te ang bok ini hi chu wangin nang po hi an hne na mi thi to te ko vela chuan kanur lut ve don che ni tia soi pai in biang kai chu be tu min alam pan chuan atlan phele ta fuwa maya biang kai po chuan alo be le thei talawa biang kai chu na takin a the leng talup maya ni farga san biang kai chu ti hlum lo tuma be zui le atum lai tak chuan thil en tak mai hian ama chu aron chhun ta a farga sa chu mang ang le na ti em ai hian a che ta rong maya chu thil eng chu lal dire ka na akuta ken nidar thalang thil ti theina chu alo ni a chu farga sa chuan dole zawlovin ni eng dar thalang thil ti theina chak tak mai chuan vai buta achan tir ta ni biang kai chuan makti tak mai hian direk nidar thalang thil ti thei hi englai po in ikeng reng thin tina emni ti in a hanzo ta direk a chuan o ni e mi thalauten an ruk bo ka hlau em awangin englai po in ka kalna pianga ka pai zel thin ani ti in alo changa biang kai chuan animu ma si enga tingi ama aka belai che khan he dar thalang mang hian min lo belet ve mi alo ti in alo zot le a direk a chuan ka hmanga em che wangin ti na che hi ka du mi alawatin ni areng thuwa midang te ti na thi ka du zong ani lo reng a sin iputia ka ti na ta wang po hian min ngai dam sha mai ro o ti na che atum miawa wangin achunga khatiang thil kha ti lo theilawin ama khan min siam thlata tin ni alo ti a biang kai chuan nilowe chutiang chuan ngai ma ta chi aswal na wangle thil thalo tak ti atuma wangin aputok angein achunga alo thleng zo kalum alo ti ve a lal dire ka chuan kanin mu voi khanna tang khan nang hi tu nge ni kalo shelok dai to che chin ma che nang manen hian thil engkim hi kan siam that thei be se hin chu hun chu kalo ngak zo kani ati a biang kai chuan ani chuan ka hriat na te ka nei le theina turin nang hian thla en zana pona min kal chhuwa puita ti na ni mo ti in alo zota lal dire ka chuan o ni e chu ka thil tumani lum chuan biang ka khongai in kabula hian ejeng reng thengem kan dam chung zonga nang ma ne na chen tun hi ka du ani ti in biang kai chu a han soma biang kai chuan ani pu in ama chu angai na thu le adam chung zonga abula chen chu arem ti thu alo shila ti chuan an pani chuan lal ina chuan ro pui takin anin nei ta ni chu ta tang chuan lal dire ka telal ram le biang kai telal ram inkara in sha thiam lo na le in mel mak na chu ti re in alo om ta a lal ram pani te chu in rem le in ngei tlang takin an oma an lal dire ka le
lalnu biang kai rau rel na hnuaiah chuan mitin te chu hlim tak le thlamuang takin an om ho ta zel ani ole ka thon thu chiar a top thleng amin langai thla sak tu te in zawai chunga lom thu ka soya chuan ka thon tu chiara hian magic chungchang te fairy te thil ti theina makdang lam tak tak mai chungchang te kalo chia thina ma che heng hi awa hian thon thu ni ti injil ruwa lo she reng ula kadua kan pathian nung chau hi thil ti theina nei le engkim siam tu lele wanlal berani ti hi injil ruwa lo she reng turin kadu chewani